rela hian excavator kaldo ne tata bidala hi ro ta chi hi tum hi ran thlena ni to a Mizoram a hian na thok dawn ani hian Mizoram hi an lai zol vek dawn nge maw tam kho tam thang khadon an dia lai zol vek an lai zol vek thei mai thei ni hian ho yan chuan tam takan tak an lot le na an lai ko te ko bang yang sầu nó sẽ là nó bắt đầu sầu đó rồi quay lại cái chuyện cái đó